Hei hi Mapui Beauty Studio a ni. Model chhe lo tak tak ten an pan thin a, ani pawh hian a pan. Umm, a ute dawr mah ni se. Chuan ah zaithiam, zaithiam lar ten an pan nasa a, hmeichhe lam phei chuan an pan nasa a. Chuan Aizawl model chhe lo tak tak te helai hmunah hian an kal a, tin nula hmeltha deuh deuh te khan an pan thin a ni. Tin model ni kher lo, mawi tum hrim hrim helaia Nalh duh hrim hrim chuan Mapui Beauty Beauty Studio hi pan lo an awm lo ang tih tur khawpin tunlai hian a lar a, vawiinah hian kan bih chiang dawn a ni. Chibai ule, tunah hianin hei helai kan hmuh ang hian Mapui Beauty Studio ah kan awm mek a ni. Helai hmun hi Ramhlun bus stand thlang chiah step a chhuk thlak a, bus stand thlang chiah kha a ni a, thlang lamah chuan Ramhlun South biakin kha a zuk pawh leh nghal a step ah a kar lai takah kan awm a ni. Tunah hian hei hi a neitunu Mapuii nia, vawiinah hei ka chhungte lo kal hnai deuh deuh Bawihte, Bawihtei a Tetei leh a nu Bawia chu a lo kal ve thei ta lo a, umm Mapuii hi kan kal chhan kan sawi lawk ang e. Nikum khan an innei thla ka la a, October thla khan an innei niin ka hria a. Tichuan, kan chhungkua leng tura min sawm hi a tam ta malh malh khawp mai a, dawrah hian kan kal hman ngai lo a, vawiinah hianin hun kan nei remchang a, Pathian khawihna a zarah hei hun kan hmang ho thei dawn a ni. Kum chan ve hnu lamah kan kal thei chauh nih chu ka inthlahrung khawp mai a. An rawn leng thei a, keini pawh Umasawma te chhungkaw chungah hian kan lawm lutuk a. Hei vawiin chu an duh zawng zawng tihsak turin kan lo inbuatsaih ve a. Enge kan tih dawn pawh kan hre miah lo tiin kan khal phei ve tawp a. Hei a hmeichhe thil deuh nge ka hre lo a, mipa lam thil pawn nei chuan ka hre rawh. Mipa tih tur ang chi kha awm ve teuh a maw? Chuan In glow chhuak sat ang chu. Tirama tete. Mahse maw hmun mawi leh changkang hi kan la tlin vak lo a. Kan la kal ngai vak lo a hei kan chhungkua hi. Hei kan te ber phei chu a hawi a nghal ringawt mai maw. Hei an dawr hi vawi hnih khat ka lut tawh hetah hian a hmain ka lo leng lut tawh a. Aizawl dawr ka hmuh tawh zawng zawngah chuan ka sawi tawp ang. Nalh ka ti ber helai hi. Aw, amah pawh hi ka zawt nasa khawp mai, thil ka zawt nasa tawh a, engtin nge a setting si, engtin nge tu tih nge tih zawng zawng ka zawt a, Mapui design vek hi ni ti mai ang, a tam zawk hi Mapui tih vek hi ni han en kual ila hei, helai hi ngarawh dawr enge house tour kan tih ang deuh khan dawr tur kan nei ve ang, hei hi an sofa a ni. An sofa pawh mawi khawp mai. Hei khawian lak nge? LNS Dream Home a mi nih hi. LNS Dream Home chu i u te kha. Ka u te kha aw. E e e. Sawlai LNS Dream Home saw School Puikawn atanga Republic Road ah in sawm in sawmna vel chu ni a hla lo aw tah chuan a awm a. Kan kan vlog tawh kha keini pawn hei a bang te mawi a nia. Mapui lo chhuak la min fanpui phawt teh. Chuan Bawihte umm helai hian lo zuk thu mai ro nang ni chu. Nia Bawihte duh duh nak khan lo zuk thu tawp ro. Kan fanpui lawk ka bag te pawh hi kan dah lawk ange aw. Le a dawr hi kan fang tan ang a hmuhnawm avangin heng te hi enge Mapui? Hei hi pedicure ania maw enlo i ke tihfaina ania chuan ke tihfai pah hian ti hianin an ke te an massage pah a tin kan pedicure chair hi helai hei hi bag massager ania maw ti hianin customer te an rawn tih pah hianin ih an duh chuan bag massage hi tian an in massage tir pah thei a chuan hei hi aw aw thut pahin chuan hei tunah pawh tian a in massage tir ta maw hei. Chuan hei hi kut lampang tihna a ni ve thung a, hei ke ang tho khan kut kha i massage pah a tihfai na khawl a ni ta maw heng te hi a nuam ve reuh lutuk. Aw chuan an ni hi chu i naute pahnih khan in ka hria a. Aw aw Tiraw an hmel han ti lang teh an hmel tha nia Mapuite unau in hmel tha lutuk a maw. Hei hi hei Lucy i a nia. Lucy phei chu Miss Miss Lucy ni hi. Aw Miss Lucy i. An hmel tha ve ve Mapuite unau a naute pawh hi. Amah pawh hmel tha a. Umm. Chuan hei hei hi enge an tih mek? Hei hi enge an tih mek a hi? Hei hi i jail police te nail extension te ani ta maw? Khu duh leh zawm sei thei a chuan a hnawih ringawt te ang te helamah hian ke an ti ve thung a a in a in ang reng a tah hian helamah hian ke lam aw ke lampang an tia. Tih theih loh pawh awm lo ni maw? Nia, lo nih hi. Mipa tan hi chuan hei kan lo en chik ngai lo a, a dawrah hian kan lut fo a, helai hi kut tin tihna te pawh ka lo zawt chuang lo a, ka lo hre chuang lo a kei. Aw, thlang lam hi kan lut thla leng a, hei helai hi. A main lai ti mai ang luh tir a han hmuh theih mai kha a nia chuan biru deuh deuh pawh a awm zel a ni. Aw helai hi ka chhungte an nia an ni chuan biru lo a e helam hi hospital te pawh ang ve hle mai a. Chuanin hei tunah hianin eyelash extension an ti mek a maw ih mithmul zawm sei a nia hei hi chuan Helai room bik hi chu kei hei hi mithmul ka khawih na a ni ve thung a, ih Dawngtei mithmul pawh tah kan khawih ang a, chuan hetiang ang eyelash lifting tih te hmui tih hmui duk tih no tih te chuanin hei eyeliner permanent eyeliner kan tia khatiang ang ho khawih na kha a ni ta helai room bik hi chuanin helaiah hianin ih skin treatment room kan nei a. Helai hi skin care room number one a in a inziak a, a luh thei em ti hian ka hawng dawn. Aw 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 hawng rawh. I. Kan lo lut lawk ang aw. Hei an lo indo. An lo inkap zak zak mai. Hei hi tuna tuna an tih mek hi carbon laser a nia. Chu chu engtih dang e? Carbon laser hi vun vun tih enna bakah i a thatna hi tam khawp a maw? Hmai bawl te, i hmai chik te, khatiang ang zawng zawng treatment kha a nia. Chuanin aw hmai duk a ni a ni deuh vek mai carbon laser hi chu. Chuanin sawtah a dah saw sawtlai khawl zawk saw hydra facial khawl a nia. Chuan hei car tuna a kahna mek khawl a chu a ni ta. Chuan hemi room ah hianin BB glow a pathum chuan kan tia. Chuanin i Umalsawm thil kan sawi belh leh lawk aw. Thil ka sawi belh duh pakhat chu Hei carbon laser te hydra facial tih te tunlaiah kan uar em em a, ih hemi bikah hianin a pawimawh ber chu machine hman that hi a nia, kan khawl hman kha a that chuan ih kan works ah khanin a result ah khan a tha em em ta, chu chu kan dawrah pawh hianin kan phak ang tawka tha hi ih hei India anga kan hmuh phak ang tawka tha ang hi kan hmang ve a. Hetiang hi an lo hmu ta a ni hei, hmai tih that nai ti ta ih ti ve duh tam tak lo awm thei mahse an budget kha a budget a hi hriat a ngai exam te hian sem tlangpui. Carbon laser hi vawi khat tia kah hi treatment vawi khat hi sang khat a nia chuan thla khatah vawi khat tih hi a tawk em em a carbon laser bik hi chu thla khata vawi khat ai tam tih hi chu a tha lo a chuanin engtir reng nge ngai ang. An duh dan anga enkawl chhunzawm char char kha ni mai an duh leh vawi khat chauh tih pawh kha effective em em a ih tih tih zel pawh kha an mahni ina an vun an enkawl an uluk chhoh dan a zir kha ni mai a ih thla khata vawi khat tih zel te kha chu duh thusam ber a chuan an ti thei lo a ni a vawi khat lek an rawn tih pawh khanin ih an an vun tan khan a tha em em tho a kha kha chu Ka hrethiam e. Tin an na lo a an a na turah hian an rawn ngai thin a an na miah lo a carbon laser te hydrofacial tih vel ho hi hei te khan. A dang kan en zel ang a tihian hei a hmuhnawm khawp mai. Skin care room atangin kan chhuak leh lawk ang a hmun dang kan enpui leh lawk ang. Helai hi a en tlak khawp mai a en tham khawp mai a hmuhnawm hrim hrim a tin ka sawi tuang khan a settings hi nalh ka ti lutuk a he dawr hi an rawng hnuai a nalh si a. Engkim mai hi a fai, a nuam, a hahdam thlak a ni. Tichuan, Mapui, helai hi ti hianin nangma khawihna ber kha chu helai vel hi i ti ta, midang midang pawn an khawih ve vek tho tihna a ni ta. Aw, aw, kan khawih hi inang lo theuh a maw? Kei hian mithmul leh i hmui duk tih reh leh eyeliner kan tia khami pathum ho hi keimah chiah hian ka khawih a, chuan tihian a dang ho kha ka naute hoin khawih bik te te kan nei a. Chuan. A nih chu. Chuan hei hi a nalh ka ti bawk, helai settings vel te hi nalh ka ti bawk. Mapui hi tlemin huan a lo zam deuh mai thei a, ka hre lo a, mahse kan kan nawr, kan nawr tak tak ang. Chuan helam room ah hian. Chuan helam hi ila. Helam pang hi. An fai mawi em. Hei hi. Sam lampang tihna a nia. Hemi hi lu kan sukna khawl a nia. Chuanin ih hei hi bag massager a ni nghal a. Chuan a ke hi tian a tih chhoh theih ta an han thu chiah kha ke kha hahdam deuhin tikhan kan ti chho. Hei lusuk pangngai nan kan hmang a. Chuan hei hi treatment tih nan kan hmang ve thung a hair treatment tih nan. Hei hi full body massager a nia. Ih sam an khawih chhung khanin. Khawl hianin an taksa pumpui kha a lo massage a, heng te pawh hi lawm umalsawm ti rawh dawh ve rawh ka tia nuam i ti dawn lutuk a maw? Mipa tan pawh mipa in an rawn ti nasa a hei hi i hei hahdam nan hrim hrim. A hrim hrim a man engzah man nge? Hei hi maw i a chiah chiah hi ka sawi thei chiah lo a phurh man te kan lo chawi vek avang khan. Ani lo ve ani lo ve. E e e e a treatment tihna man maw service charge maw hei hi A man hi chi thum kan nei a, ih sangkhat zanga man a awm a, sang sangthum man a awm bawk a chuan sanga man a awm bawk a. Chuan sanga man hi chu ih hei Olaplex kan tia hemi hi khawvelah pawh hei hi chu a lar ve khawp mai a, a lar ber ang. Ih lawmman te pawh an la maw tun kumah khan ih award te khan la a, hemi hi sanga manah chuan hemi treatment hi kan hmang a. Chuan. Hei lusuk hei hi lusukna pangngai angah pawh hianin ih professional vek hi kan hmang a, shampoo leh conditioner velah hian. Chuan helai bikah chuan lusuk deuh lampang room a ni ta. Aha, helai room ringawt pawh hi hei helai deuh tan hian la la mawi sin a, a nalh ka ti maw. Thlalak nan pawh mawi a, kan kan en chhunzawm leh ang. Mapuiin helai vel hi chu sawi fiah tawh a, hei a room pawhin nuam a hahdam thlak em em a, hahdam tel kha pawimawh a tiangah chuan maw chuan hei helai hi a corridor hi ti mai ang a mawi khawp mai helai hi foreign ruih mai a, a light setting zawng zawng khi mawi a ka ti a, hei eng room atang nge hman engtin ang nge hman. Helai room hi chu hair treatment leh lu rawn su lusuk vel kha an sam te chhem ro nan te leh I sam set nan te kan hmang deuh helai hi chu leh aw mipa pawh hmeichhia pawh tah han kan ti kan ti vek a maw? Mipa pawh in khawih thei vek. Khawih vek aw. Sam saw rin aiin mipa hianin nuam an tia an rawn zawng chhang a rawn ti tawh ho hi chuan an rawn zawng chhang phian zel. Helai room hi en chhin leh ila leh chuan skin care room 2 Hei hi a hawn thei em? Aw hawn thei e. E, khawih lai an lo nei a, tih lan pawi lo tawh. Aw aw pawi lo pawi lo. Aw, helai hian an lo khawih mek a, helam tang deuh hian la mai la. Hnar kaw lang zawng a lak hi nalh vak duh loh vangin. Chuan heta hei sawi fiah dui nei em helai hi? Helai hi hei hi tuna an tih mek hi hydra facial a nia. Ih sawlai room ah pawh khan kan ti thei tho a. Chuanin ih hei hydra facial hi tunlaia an tih nasat kan uar a nia. Chu chu hydra facial hi chu ih vun kua tih faina a ni deuh ber a. Chumi bakah chuanin aw vun eng eng emaw problem nei tan hmai bawl tih te tiang ho hian an ngeih em em a. Chuan tah hian carbon laser pawh kan kap tho a, hei carbon laser khawl chu ni leh ta a. Chuanin BB Glow pawh kan tia, skin care room one nen khan tah chuan kan service thei a inang ve ve a. Umm, a ni tak chu. A dawt leh kan phei leh dawn a mi ni chu. Aw aw phei leh ila. Room dawt leh kan kal leh chiang a. Hei ngawrh aw chumi hmain ti zawng hian kan awm lawk a a nalh zia hi hria em? Tin light zawng zawng nen. Hei hi laser room. Tah chuan mi an lo awm lo a. Aw hei chu laser hi chu. Aw. Laser tih pawh khan hrethiam lo tam tak kan awm thei a. Aw hei hi kan sawi fiang a awm a sawn. Laser hi laser hair removal hi kan taksa a kan hmul duh tawh loh kan hmul duh loh lai tih to tawh loh na nia. Chuanin ih vawi leh khatah khan a to lo nghal pawp a ni lo a, amaherawh chu khawl tha ah chuan vawi khat kan tih session khatah hianin za ah sawmsarih atanga sawmriat inkar vel ang hi a to lo nghal a nih chu. Zak hmul te. Zak hmul te aw. Kap hmul te pawh nia aw. Kan duh duh lai hmul kha i kan ziah reng te i wax reng te hi nge vun te a mam lo duh a tin dum te hi siam duh a hei zak dum tih te maw kha kha laser hair removal angah chuan khang zawng zawng kha a awm ve lo a i hei hi a effective khawp mai laser hair removal hi tin kan khawl hi kan sawi duh bawk pakhat chu Enge a tha ve ber pawl aniang ka ring i India anga kan hmuh va kan hmuh theih ve chin angah chuan aw chu chu i hemi result hi chu a lungawi awm kan customer te pawn lungawi thei khawp mai. Removal lam kha kan sawi a tunah hian ani leh extend lampang chi e tina Sam tla kawlh ang chi te hi in la in la khawih thei lo. Aw hair transplant tak hi chu maw i Mizoram ah hi chuan ti an la awm lo in ka hria a. A ni leh tih te i la tum ang em? Ka hre lo le Pathian in rem a tih chuan ti chak awm khawp mai. Umm. Kha kha kan zawh fiah lo nei chu hre duh kan awm tak in. Aw chuan in Umalsawm tuna min zawh khan maw i aw sam tla kawlh kan tih ang ah te khan. Sam kha chu kan zuk vuah thei lo ta, amaherawh chu hei sam to ang deuh a, lu lei lang lu lei thawl deuh kha sam to ang deuh a lanna ang kha chu saw lamah khan permanent makeup ah khan kan ti tel a maw? Ka va duh ve. Nia i tih chi ngawt ang, scalp pigmentation kan tia, scalp micro pigmentation a nia heta hei lu vun lang vung te kha hei kan skin rawng lang vung te kha to ang deuh khan a lang ve a nih chu. Chu chu kan kan ti tel thei ta. Sailoa pawn a duh ngei ngei ang. Nia, Sailoa pawh hi i kan sawi kan sawi ve. A che a cheng dum thin tlat. Umm helai hi. Hei hi a hming hi kan la bel lo a maw? Kan bel lo a, hei hi skin care room one leh two a kan tih theih ang ho vek kha tah hian a tih theih a, hydra facial leh Ih chuan e hemi bikah hi chuanin signature facial kan nei ve a kan dawr hian keimahni dawr signature bik hi chu chu hemi room ah hian kan ti bawk a chuanin pangti chawr te khua vang kan han tih te khami tih rehna kha helaia khawl hi ni ve leh thung a chuanin hemi room ah chuan chung ho chu kan khawih a chuan hydra hi kan dah tel ve leh bawk a chuanin ih. BB Glow kan ti tel bawk a tah hian. Umm. A nih chuanin pangti chawr te kan nei nih chuan helai hmunah hian an tih reh sak thei chu nih chu. Aw, an la lo bawk sia a nih Singsihlip kan tih kha. Aw, singsihlip te. Aw, singsihlip kan tih ang chi te pawh kha an tih sak thei dawn a nih chu. Chuan helai hi Khalai kha massage room a nia. Massage room a nia. Tah hian a luh thei em? Aw, luh thei e. Aw. Hei an lo Aw, an lo in nuai e. Ka va chak ve em. Kan dil sa a, an ti a hei. Umm. E khai, hei hi mipa leh hmeichhia kal theih vek a. Aw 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 mipa leh hmeichhia theih vek. Model hmel a lang chuang lo bawk a tihian. Nang pawh biak massage te. Aw ka ti ve mai thei. Aw ti ve ang chu. Kha kha ni mai a. In hah bawk sia maw a hahdam thlak ve lutuk. Massage ah kha chuanin helai bak kha chu hat sawi vak ngaihna a awm lo a. Inhmeh kha ni mai maw. Chuanin mahse inhmettu kha a thiam em em dawn ta. Thiam aw kan hmettu hi thiam experience pawh ngah tawh. Kum sarih, kum riat vel experience a nei tawh a. Aw. Phai lama thawk char char a nia. Mapuite dawr hi i kal rawh u, va kal ve chhin rawh u, in hre mai ang, a nuam in ti ngawt ang. Hei helai hian ka chhungten Coffee an in dawn a ni. Coffee pawh hi free lo mi kha. Free e. A kal hei a rawn A rawn leng lut chu coffee kan coffee leh Nestea leh lemon tea kan free zel. Rawn leng ve ngei ngei rawh. Chuan Thang vela zai pawh in ngaihthlak tir thei. Thei vek. Duh chuan aw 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 a nih tak chu. E khai a van tha dawn tak. Hei ka rawn ti lang zel ang aw. Mapui hi ka fanpui leh dawn a dawr. Kan la zo lo deuh. Tikhan in lo fang ve ni mai. Dawr changkang in hmuh duh chuan tikhan min lo zui zel ro. He lam training room te in ti. Helai hi kan training room ah chuan zirlai i nei tina mi? Aw zirlai hi kan la reng a. I kan hna ang ho angah hianin training hi kan pe a. Chuan vawiin hi i Kal thei lo, class rawn kal thei lo hi an awm a, a then eng nge seven day kohhran te maw Saturday a nih vang khanin rawn kal thei lo te an awm a, chuan training hi ih mithmul te hei eyelash extension kan tih te lip te engkim heta kan service ho ang hrim hrim hi chu hetah hian zirtirna kan pe thei vek a, chuanin ih. Course an rawn zir tam dan a zir khan offer te pawh hi kan siam tha deuh deuhin tha deuh deuh kan siam a chuanin ih a course a course duration vel hi chu a inang lo nuai a ih mithmul te a then chu kar khat te a then chu kar hnih dawn te a course duration hi inang lo ve nuai a course duration tak hi sawi a har aw aw an rawn zir a zir khan. Ani leh tunah hianin zirlai kha lo duh belh se Enge hmun a la awm em? E aw, i eyebrow bik tak hi chu class hawn hun bik hi kan nei a, batch hawn hun bik hi duh duh hunah khanin eyebrow tak hi chu join theih lo a, chuan chuti ni lo a dang ho hi chu an remchan ang hunah khan an rawn join thei a, chuanin i zirlai hetiang eyebrow te lip te khatiang ang ho kha chu keimah hianin zirtirna hi ka pek avang hianin hei Kan ti dul dul lo tih seat hi limit in ka siam a, a chhan chu keimah vekin zirtirna hi ka pek tel avang hian leh training hi kan kalpui tha ve kan theih ang tawkin ṭan pawh kan ṭang ṭhin a. Chu chutin kan sawi belh leh duh pakhat chu Pathian zarah liau liau. Hemi kan hnuaia zir ho hi advantage pakhat awm ve chu Mizoram pawn ang chi Bangalore te Mumbai tih te hetianga parlour nei ve ho te leh hei Mizoram chhung angah pawh kan thiante parlour nei ang ho te tiang ho hianin ih thawktu atan hian staff tur hian min rawn be nasa a, hei a thente phei chuanin eng nge ih tia keimah a training chhuak a, training chhuah tawh hnua thawn thlak tur ang te hianin mi an rawn be thin a, chu chu advantage hi awm ve Pathian zarah liau liau ih kan hnuaia zir chhuak te kha an lo hlut ve thin a nih chu, chu chu. Kan hnuaia zir chhuak te tan chuan. A tha a ni, a ni mai. Kan sawi ve nih chu. Ale ale, a lawmawm e. A dawr kan fang zuai zuai a ti hian hei ka chhungte mak an ti a helai dawr hi. Nuam kan ti tawp a. Aw nuam an ti tawp a, an hawi a vel a. Chuan a tete hian eng nge tih tir ve ang aw. Hre lo le. Nua puiin a duat ropui sia. A duh duh tiraw a duh duh ti dawn. Ka hre lo kei pawh. A nu hi a nu hian eng nge tih dawn? Chu ka hria maw i hei helai eyebrows hi hei tiang lai hi i a thiam tih hi ka hriatna rei tawh maw ka chak tawh tawp tunah khan. Kei chu hei ka khabe hmul vel hi kan mek vek ang a ka sam kan tan bawk ang a vawiinah hian lo meng rum. New look. Aw new look. Mapui ti hianin kan nu chu in start thei mai lo mi tiraw? Aw start thei e. Okay okay. A hmuhnawm ka til duh hei kan lo thlir vung vung a, hei hi eng ber nge an khawipui ka hre lo. Hi Lucy eng ber nge hming nail extension nge? Nail extension chu ni chiah lo a, i gel polish min hnawih sak ni. Gel polish maw? Aw hei ka Nula in an uar tihna mi heng hi? Aw uar ve e tun ang lai angah chuan aw. Uar ve khawp mai. Tikhan in zo tawh mi? In zo tawh mi? Aw hei min Aw zo an zo chiah ni hi. Oi mawi zia hi. Kei chu hei natural deuh hi ka duh a maw langsar lutuk lo mahse kut tin ti nalh ve thei ti tle sat sat thei ang kha ni hi. Aw i maw Ramchana music video siam hlai a maw kan kan hauh nghal che aw model ah. Ka inchhiar to teh mai nia aw. Thil hi a mak tan ai an naute rawn kal a kan nu hi hei A mit an rawn tuam tan. Hei, hmangaih thar leh chu awl viau a. Nge a ni lo. Chhe lo dawn tlat. Kan awl lak lo lai. Helai hianin an naute hi kan zawn lawk teh ang. Bawihi kan zawn mai ang a hming pawh ka hre lo a. Tihian hmun dang atanga rawn kal tur mi thar ti mai ang. Khang khan engtin nge an rawn hriat theih dan tur leh khawi atang nge a rawn book ang tih kha min sawi sak thei em? Emaw IG ah hian page kan nei a, Mapui Beauty Studio tih kha ania. Mapui Beauty Studio. Aw. Chuan i eyebrows leh lip ho hi miss khawih chin ho ang hi appointment siam a ngai nih chu maw? Chuan a dang ah hi chuan a ngai chuang lo rawn kal tawp theih. Rawn kal tawp khan tih tur a awm nghal mai. Miss number ah pawh hian a biak thei nih chu maw? Chuan chumi ni lo chuan IG kan page atangin a biak thei. IG ah anmahni hian in dah a, Mapui Beauty Studio tiin an dah a, chu chu in lo follow vek dawn nia a er kha chuan aw. Aw hei laser room ah Bawihte lo lut ve ta chiah mai aw. Nu Mapui hian min duat khawp mai kan chhungkua hi hei tunah hian a u in a tihsak dawn a. Tuna a tih tur hi laser aw hair removal kan tih ang chi kha hei hmul zak hnuai hmul te pawh aniang chu a remove na khan tih dawn a ni tichuan lo ti sela he lam kan phei leng a umm a nuam e ei a tete pawh lo intin tuah ve mek a nih hi school an chawl a a school chawlh chhungin a kut tin an khawih mawi sak dawn a ni. A ni hlawh mai mai. Mawi tawkin. Tia hei a kut ama tia che nger nger thei turin aw. Nakinah a zawh hunah kan en leh ang. A nu a nu pawh hei thla lawn tur ang mai. Eits an an tan ta e a nalh dawn. A lo nui sai ang. Aw a tete an khawih mek lai kan lo hawl leh ang. Helai hian Jenny ka hmu a thil kan zawt teh ang. I in dawrah hian kum engzat chin kha nge rawn kal a range kha ka hre chak a. Entirnan kum 15 atanga kum 70 pawh ni thei a. Eng rual nge rawn kal tam ber? Aw kum. Sawmpanga, sawmparuk tih chho vel atanga hei enge kan pi te rual tur ang thleng vel hian an rawn kal thin. Umm, enge an rawn tih tlangpui? An tih tam ber mai lo hrilh. An tih tam berah chuanin mithmul, hemi mithmul microblading hi a ni ta maw? Hei hi kum upa lampang te hian an ti nasa ta. Mipa pawh an lo kal tho ang a? Aw, mipa pawh. Umm, chu chu kan hre chak mai mai. I chhang thiam hle mai kan lawm lutuk. Vawiinah hianin hei Mapui Beauty Studio hian min duhsak khawp a, hei a Mapui ber hian kan lawm khawp mai a, kan fate pawh an lo chei mawi dawn a, chuan tunah hian kan nu hi hei engtin nge maw tih dawn ni? Mithmul kan siam dawn. Mithmul kan siam dawn. Mawi tawkin. Ka lo ziak ve chin vawi khat a. Pa zei pu duh em? Aw. A hmun hma hian an awm em avangin vawiinah hian kan awm rei tawh ang reng a, a karah thil te kan ei a, kan kham thei lo. An rawng hnuai mawi si, an setting si a nalh hi ka ti ni he dawr hi. Umm. Aw nupui thar kan nei dawn vawiinah hian. Umm a te te hi an tan zel a, U Lucy kut ang kha i ti ve dawn mi? Ang khan ti ve dawn mi? Hei. Nalh dawn e. Hei ka kut aia sei deuh hlek a duh a maw. Bawihte i kum ala naupang deuh i kum ala naupang deuh sia kan chang lo ang che tih ka hlau e. A nu khan ti sei hlau bawk sia hei. Aw ti sei lo ang. An chei mawi an chei mawi ringawt ang nail art maw. Tunah hianin hair spa ka ti ve dawn a keipawh helai room ah hian ka kal ang a. Hei ka sam a sei tho a. Enkawl a ngai ve tho a chuvangin hair spa hi kan ti ve dawn ni e. Jenny min tihsak dawn a hei helai hian. Hei hi a khum tawp hi full body massager bed a ni ta maw tian ih kut te ke te tikhan hnung zang vel ang kha a khumah hian a lo massage vek ta chuan keimahni a mihringin ih dar leh awm vel te lu te kha kan massage tel ta vek ta a nih chu maw hetah hian. Chuan hei hi chu a steam na kha, sam steam na kha ni ve leh ta thung ta. Nuam dawn e. Thailand a awm ang vel in nia. Thailand zin ang kan ni dawn anih chu. Aw, kan ti ve nge. Helai sirah hianin hair spa kan ti a, hair treatment lam. Jenny hianin enge thiam khawp mai kan mu thlu lo chauh ni. Chuan kan nu te pawh an lo inkhawih zo vel chin ka ring a. Thla kan va lak chhunchawm ve leh ni aw. Aw, helamah hian a changtunu te an lo inkhawih mek bawk a, in zo dawn hai tawh em? Hei kan zo chiah. Zo chiah a? Aw, lo lo en rawh aw. Ngaw rawh aw. Englo hi lawk aw. Tichuan i silfai leh dawn tihna mi? Tlem a dum kuau kha. Aw, hei ka hre dawn chiah maw. An thu teh. Wow! Wow! A nu a va tiang che aw. A nin ber ka hrilh ang che aw. Chhuah dawn a hei line vel hi a ning lutuk a maw. Aw chu maw kan ni vek. Engtiah dawng te maw makeup artist kan tih te hi maw an lo ning tho. Hei tuna Mizoram a kan makeup artist lar ho te hi maw an rawn tih tir vek tho. Mithmul draw hi chu a lo. Hei hi Mapui special na ania mithmul. Mit mit hmul kher kher ah chuan Mizoram ah hian a lar ber tir a kan sawi sual lo ang a Mapui aw mit hmul mistiri umm khawnge kan thianpa hi khawimaw ka lo en chhin lawk a nalh tawp mawle a hma te kha chuan hei A va han thiam special vawng vawng tak em. Ka lawm ngawih ngawih. Aw aw aw. Hmel thar min pe. Aw nupui thar min pe ka lawm lutuk. Aw. Khawimaw kan thianpa chu kan en lawk ang e. Aw helai hian i kan thianpa Pu Albert-a vawiinah kan kal ho a. Hydra facial min lo tihsak ve a ni. Hydra facial maw? Kar leh leh pekah khianin Europe ah zin dawnah a tang thar deuh ni. Te bawi ngaih hi tha lo mai thei ni. E thei. Thiam khawp mai Zonun min tihsak a maw? Zonun, ah tihianin a hma nen chuan thlau viau tawh lo maw? Thlau khawp mai. Aw. An la chhuak teuh a bal kha maw? E ka duh ve e chutiang chu. Hei khawl an nei tha khawp mai. A ni maw? Ok ok. Duh chu sam a ni e. Kan lawm hle mai. Vawiin chu hei Mapuii Beauty Studio neitu Mapuii maw a chungah kan lawm khawp mai a an nupa chungah te pawh aniang chu. I Pu Mawite chungah pawh kan lawm a, ani chungah pawh kan lawm a. Hetianga kan chhungkua duhsakna Present tha tak min hlan hi min pe hi kan lawm a, kan nu phei chu lawmin ka ring a, umm sawi tur a ngah ngawt ang in kan thlen hunah phei chuan hei hi he dawrah hian hmanlai deuh a rei tawh Mapui nena ka inhmel hriat hma tawh khan a sawi a sawi thin a, mahse ka lo hre ngai lo a, kan ngaihsak zawng a ni lo, vawiinah a tak in kan va chang thei ta a, tichuan Mapui kan va chang thei te ti mai ang ih. A mi sawm mah ni la, vawiinah a tak ngei kan va hmu hmu thei. Kan nu phei chu a vawikhat hmuhna a ni ta, a vawikhat kalna a lawmin ka ring a. Chu chu lawmthu kan sawi duh a vawiinah hian min lo duhsak a, kan chhungkua min duhsak hi kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Kei pawh ka lo sawi ve lawk ang aw. Keini pawh Umalsawma te chhungkua an hun chep tak karah te hian kan dawrah te min rawn len sak a. Tin, ih. An buai lutuk a Umalsawma hi hi aw an chhungkua hrim hrim pawh Umalsawma bikin program an ngah lutuk a, khatiang lai kara hetia dawra ih an chhungkua a an rawn leng kan sawmna tin kan nghak rei ve lutuk a ih tian an hman hun kha kan chang ve char char a ni kum Kan lak hmel. kum tawp aw in lak alawm ni kum kum tawp lampang atang daih tawhin tihian kan nghak a i tunah vawiinah te Hun hlimawm tak min rawn hmanpui a, kan lawm lutuk. Chho zel teng, chho zel teng an dawr hi a nalh, a nalh em mai. A chhuah dawn thleng khian i chho lo lo ang hei. Chuan kan innei shooting te pawh picnic ang type ten kan lo hmang ho tawh a, hei kan inngaina ve sa tawh a, a nuam. Dawngtei te pawh. Aw, a bikin keimah hi ka lawm ngawih ngawih ni maw? Mizoram a i enge hetiang lampang specialist thiam em em maiin amah ngeiin a Ka looks min tih danglam sak avangin a chungah ka lawm ngawih ngawih. A lawm ai nasa in ka lawm. A tawm nan ka sawi anga kan video hi sei lutuk kan hlau ve deuh sia. I a tawp berah chuan hei Mapuii hmuh dan ka nei a, an studio kan kal a tihian vawilah kan kal a, kan kal hma pawh ni tho a, mi ka atang pawn ka hria a, a thil tih hi a ti tak tak a ni tih hi ka va hmuhpui a, a eizawnna piah lamah hian Mite hip tura a dawr hei interior designer khawih ni awm tak hei a dawr mawi zia hi maw khami idea nei thei tura a thawh rim tur zia hi ka ngaihtuah a, ka zawt a rawng hi vawi engzat nge i thlak ka tia chutah ringawt pawh a kal kawi zing lutuk a thlak a a a cha a chan bel a ka sawi tir lo a chawi bel a tikhan rawng ringawt hi a chawh chhuah chhung hi rei lutuk ta a ni a dawr chhung hi chutianga Nu taima a tih tawh chu titlur chi kha a ni ta. Chuvangin vawiinah hian a hlawhtlinna phenah kan va intat tat lut ve ti mai ang. Kan hlim em em a ni tih kha kan sawi duh a. A dawr hi Ramhlun South bus stand thlang chiah step ah khan in chhuk thlang a tawi te. Ramhlun Biakin, Ramhlun South Biakin an ti chiah tawh lo tawh, Ramhlun Biakin, aw Ramhlun South Biakin kha ni mai ang. Abigail building a nia kan awmna building hi. Ramhlun South Bus Stand ah tak khan Abigail building ah khan a hma chuan Forever 21 building a nia Forever 21 kha awm tawh lo a Abigail khami hnuaiah khan kan awm a kan next chiah hi Zonuna ih dermatologist Zonuna te clinic kha a ni ve ta khan hriat a awl Tichuan an lo leng ve theuh dawn nia. In hman hun hunah, in remchan hun hunah in lo va tlawh veng a, in lo va tih tir, vawi khatah in tih tir chiah lo nih pawhin va en thli thlai ro. A dawrah hianin pro pic lak nan pawn va hmang ro, a nalh a ni tih kha kan sawi duh a ni. Vawiinah chhungkua min sawm avangin kan lawm a, malsawmna lo dawng zel sela, an thil tih a lo tluang zel sela tih hi duhsakna kan hlan let leh rih e, kan lawm e.